Valentine Day ani dawna kan college campus a chuan party lian vak lo zirlai tan bik siam ani dawna ni dang chu ni sela ke engtheng thawng ama a thaw awm lo te lul nen Valentine Day le party ti vel kalom lo thin em awangin ka thian te po in lungtumi min ti nge thin renga ma se tun chum hi chu kan college a star ka nei ve a chu party a chuan kaldun puya min som se ka ti em a Pathian hnena po ka star chuan min ron som theina turin ka dil hial ani ni kan college a hian mel huat lo pahnih ka neia pakhat chu tuna ka star ngoi Peter Wilson ani a ani hi sport a theia lekhalama ero alai hol vel ani a pakhat zawk chu Mark Jones ani a ani hi sumdong lian fapa ani a lekha zirna sa em a Sunday a inkhom le kan campus ministry thil ti a atel ba khi chu a chhuak me ulo ani zinglama ero kilometer ni vel atlan sia thunga an mel vel hi chu an chadun ve a marka hi apui tling zoka ma se a fel fai awang le an chung kwa an len awangin biak inate in muchin ma ila ka star ngam lova karel ro ka da lo ni petera ero atal ve bo china ka star ngam ve viawa ka star rei de nuwa chuan ka ve ta hle maya bial nu nation palo boka videya party kalpui tura min som ka be se ve ringot min som se ka ti wang ani berang min som mai ta si lova min som thei nan ka chong trai tluka ma se min ran som talawa kan chanu pakhat chu asom ta zoka karil ru hi alona venga video zana chuan om ngai na ka shelawa tuma in party a kal turin min som si lo nen ti chuan kanu ka va phona ani chuan ka din hun alo she thiam ngala idu angin video mang na nge min lo tia ti chuan karil ro om zong chu ka shil ta a ti hian kanu chuan min shila KT ka fanu duat Pathian nei tu ini kha ama chu wan tlatla ibe se aya cha pek atum chu apeng che idu anga vo in ain her chwa lo chan po hi Pathian in remrot na chazok itan ani wangani har sama se lelpa ka ring che ikuta ka in kolti re ti in chong trai ro o aron ti a ti chuan kanin biak zo ve le pe chu ka pe lo chul po ka ti lo ma se a chaberang ti karina wangin ka chingchi a lelpa ka ring che ikuta ka in kolti re Kawppui ta na cha iti nge chumin peng che ka ti ta a ka chong trai zo chuan ka hostel chian ho chu an ran ho hloma nuam an ti zia te chu an soi naka miss lungtumi chu i local velova anwa mi ti don nen min ti liam hloma atu ka chuan campus ministry in mu khom na chuan markanen kan in muhlol maya kan in kom tui hle a in hostel thleng kalo thlang che atia ti chuan min ran thla a ma se kan in bechun zom ta lem lova ti chuan kan zir chhuaka Pathian zara lo zir chhuak lim hlole ti lo chuan farm thataka ka thok ve thei ta hlau maya kan farm hian UNO ram le ram in kung ka ina vel kan khoitela chumi lama chuan kapu ten min da a kumhni vel ka thot nuwa chuan kan khwa Georgia chuan kar khatvel chol na hun remchang ka nei hlau maya kanu le pate om na hi Kawppui achanga kilometer nga vel ania kanu le pate chuan min lo ngai ve hle maya kanu chuan kan kaushan mi hoten an soi chin se a an chuang lu tuk che alo tia karum hnuya chuan ria na min lo siama ti chuan bungra vel kan rem fel chu ka tlupal hlau meya ka ke apem doi meya thringe angaya kan ina changa lavak lo MGR hospital a chuan kan va thui tira an thui zuwa chuan te shang lak shim achul chin sia a serious vak lo boka ka chung te chuan kan lo va ho anga I room kan lo va rem felange an tia MGR hospital hi compound nei chatak ania medicine general surgeon chaw a oma wangin a chang shan lova heti hunlai vel hian pu jonsa marka pa chuan MGR hospital chu partner puya asoma a chan chu marka hi neurologist ania neuro natna nei ti hian exercise lak nan mun zaw le thoveng an momo wangani pu jonsa chuan a pa te chandun marka le rajesh chu holiday man pa in hospital batlo turin atia Georgia hi tui fin riat bulania tui kam vela mi tam tak an chol thin renga heminia tak hian damdoi in chu an ron tlo vea kapu hian Pathian thu lampang le khabu hi aziak ve nuala marka chuan airport a chhap in kapu le khabu pakhat chu aleya a documents omna chuan ada a damdoi in a documents an han phor ve lai chuan kapu le khabu chu a phor tela damdoi in receptionist chuan pu morgan le khabu alo
atunu ni om tak Catherine Morgan kan damdawi ina omasin atia Rajesh chuan a chian farmer ka chu afiam ngal ta a kha kiti khamo atia mar ka chuan kan kiti shat te chu DCI no dan ne dun boy puin omalom midang aniang atia Rajesh chuan khai chian pa kan chong chai na Pathian in a chang don aniang atia college kan kalai khan mar ka hian data min lo so ma lo ril ruk ve china ma se Pathian hun ruat ani lo wang po aniang chu min lo som ngam lova khavi de ya veteran party kalpuya min som se kati ngoi zan khan mar ka le Rajesh te hi party an local big lova mar ka ril ru chu ka lo la ve ni tur ani an hostel in chunga chang chuan mar ka hian dar kar khat don lai ka room lam alo thira chutia a thlir lai chuan hnual takin apa ava phona apa chuan boya ita tur chutu ma in an nei sak lawang che du angin nun hi akal vek lova ma se kan Pathian kuta kan ngatang anin ke ni ai rem ro chazo ka nei lom ka lo chong trai pui che anga ti hian no chong trai ve ro o lilpa ka lo me a hun taka min pek turin nu pui min da chat sak wangin KT le achung kwa malsawm mangche atia ti chuan a ruma achuka Rajesh nen chuan an chong trai dun ta alo ni a damdoi ina chuan Rajesh chuan KT chu ka ve en reng te ang kan KT kha anima na atia mar ka chuan ke ma kani abe selem lo awang chuan ron pheile watang che ti tur kan nga hi atiringata kuruma chuan Rajesh chu aron lut hlola KT icha em aron tia ki chuan nangin ya lo Raj karil ru check up angai mi kalautia achan chu Rajesh hi psychiatrist ania mar kanen an lo thok dun chara achan chu neuro lamlat na tok te hi anril ru lam en kol tel achul shin wang ani ama in dam lo tam tak nei ma sila marka alo support reng china tin marka te pa fa in Raja hi kong tam taka an puilet vele bok china Raja chuan check up ngai love ti pa chuan anui vurvura ruma chang chuan achhuak le vuta marka hnena chuan I local velo chu itifu khop mei avatia avafiama marka chuan omzia ashathiama karuma marka ron kal tur chu kong kharbula chuan Rajesh chuan adang bedder vela kabutna achang chuan an thom chu ari deuh ruma eng tak chuni angmo kalotia Chutia an chan dun an infiam vel chu MGR Hospital Dr. Senior Puklar ka chuan tunge in ni a hospital chung ani hi arantia an infiam chu an topa mar ka chuan Jones Corporation palai te kanya he room patient om hi kan chan hluania tlozok kan tumalo mole atia Puklar ka chuan chutiang ani te chuan lut vat te che u mole mar ka le ra chu anwan luta enge thil omzia kalotia iril ru test angai lo inerve test angaya alautia marka chuan test la turin kan lo kal lo damdoi in nen hian tho ho kan tuma I omti kan chia a kan ron tlo chea I cha em atia ke chuan ka cha test an zo a ko hoang eng thila nge in tho ho dona katia marka chuan zanina dinner e dunila ta chuan ka shilang che atia Raja chuan atopa alautia data min som chu kalom viau nangin ko oi hlei theilowa chu wang chuan ka du lawa ka dam lo hi ka tia Raja chuan I dam lo te chuan doctor bula oma thabera lom atia marga chuan arangin daria ta ko ron pick up thei chengem atia mi fel tak star po ka star ngam lo chin khan chwa puya min soma enge kal swal theyang le ka tiril ruwa o ka tita a ti chuan zana chuan dinner chu kan ei duna an na chungchang chu min shila ke po in chol ka hmu wangin kar khat chung Georgia ko omdon ti te chu ka shila mar ka chuan vo in hi valentine se ani ti sha em atia ke chuan sha chu ka sha ma se ni dang ne na adan na fak po ka session lawe ka tia mar ka chuan eng show emo om shimang atia kanin shat na reviau to ma se kala nel chia lo awangin ke chuan homai ka du ka tia Chuti lai tak chuan townhouse a casting crowns an concert don ani hi atia ke chuan casting crowns a ani chuan vakalila katia townhouse pan chuan kan kala car a kan kalai chuan ka ngai to newa hun rei tak in ngai zong to ang mei hian ka po riau hian ka sha a casting crowns alo du vele zel te chu kalom khop me ka kuthiron wan se ka tiril ru khop meya ma se mi film khur tak ani wangin ati ka ring lawa townhouse kot kan va thlen chuan mi an lo tam ta hle meya min nek nok noka
Chutia ani wang chuan rang takin ka kut chu ron vuana kal vatila mi an tam sia atia concert a chawn casting crowns chuan an hlapui the voice of truth an saklai chuan ka hnu khia ul ngoi ngoya he hla hian mihringin a theih lo kan ti thin te hi lalpa o odik zok chuan keima nen chuan a the ni ti lampang ania chuti lai chuan mar ka po chu hla chuan a khoi ani ti hriat rengin alo mai mi ching wanga the voice of truth an sak zo chuan an hla ro pui tak who am I ki chu an salia he hla an saklai phei chuan ka mitui ka sum zo ngang lawa he hla hian lalpa ring lo thin tu miswal te hi lalpan min mangai renga engki ma min ngai to thin ti thu te chu tar chwa ani si a lalpa ta na karin omlo te lul nen ani chuan min ngai to a star po ka star ngam lo nen nge who am I ti hla chu kan ngai thladun ani mar ka chuan ka mitui tla ti aron hu chuan Katie cha em atia ke chuan cha e who am I hian Pathian thatna min hu hriattir thin wanga lom ka tia mar ka chuan ke point hela hi chu ka du khop mai ka playlist sa tel nge atia concert zo chuan ho turin kara kan chuanga kara kan chuan nai chuan ka ril wa amar ka hian zanina hian in me puya malsawm ta sela o ka ti lo vek po in ka boy via wang tin ka ngai to a chan chu Pathian in a hun takamin in ton tir le ni in ka sha a chu wang chuan ka ngai a thale a kan in po ngoi in ka sheboka kan in ko ta chuan kara kan la om dun lain mar ka chuan Katie Pathian in ton tir le ani ring ve em atia ke chuan ka ngai dan ka soi za deu awangin ka shithiam lo le mar ka chuan ke chuan ani ka ringa zanin chu ni danga de ka ni angin ka om mia lo Pathian nen kan leng dun ni berin ka sha a chu wang chuan kan first date ma ni se chongchai dun ang miang atia ka kutaron wana kan chongchai dun ta a huna kalamar kanen kan om shan sang te om china ma se kanin kara lalpa tel tatwangin het takin kanin vuan zela kumthum vel kanin ngai zawn hnuah chuan kanin hual ve ta a kanin hual hnu kar khat vela chuan mar ka chuan a chung te hmuturin min sawma a chung te nen chaw kan kil ho ta a chu ei do kana chuan mar ka pa chuan Katie boi Pathian na tho dan hi amakani kumsom kal ta khan ka fanu ini thena turin kan pa fain kan dil to asin atia kanin ni ma chu mar ka pa hi Mr Jones tia ko o mani a ma se chutiang thu te ka sha ta wang chuan ka in sum zo lawa kapa apa tin ka kawa kapa kumsom kalta in fanu ni tura Pathian hena in lo di la wangin ka lome in fanu ka ni tur hi Pathian hena lom thu ka shil fo thin ka tia chu ei do kana chuan lom awangin kan mitui atla cheu nge ni ti chuan chongchai na chang tu Pathian chuan mar ka le apa chongchai na le kanu ne na kan chongchai na chu a chang ve a lim takin mar ka nen chuan kanin nei ta ni nang po Kawppui ila nei lo ani chuan Pathian hena chongchai in dil chin la Kawppui nei to ani chuan chongchai dun chinang cheu tun valentine's day hi in chongchai dun bul chan na ni ya lo mangang cheu chongchai dan tu lalpa ahun taka kata na iruat tak chu min peturin ka ngen chea chu min ruat saka chu ka nei the nge nan idu anga nung turin min puyang che amen tiang o